Christian van ram kong zo thu chen som pathum na faroa kan lal thu oi chumi chu alal lai chuan dan pakhat an siam chuak ani arama chuan biak dan dang nei mi an oma chumi te chu an lo punga atan chuan ven le en kol alo har lu tuk ta a chuti chuan mi pa piang thara piang chu tuya pai zel turin thu apeta a kan lal thu oi pakhat nebuka nezara merau pui tak chu alal po in dan dang an siam boka tu po amalem rang kachaka an din chu bedu olawa piang le chi bai buka amma akun du olawa piang chu mei puya pai lu tur ati a tin daria lalai po in tu po amma chu pathian nei lova pathian dang nei reng chu sakei bak nei puka pai tur ti dan an siam boka chuti chuan he mi hel hian chung dan chu a bo chiani a ril ru chawa bo chia po ni lova a thil ti le a thu soi ngein a bo chiani chu tuar thei rual ani lo faro chuan sual lang tham lo po khap turin dan a siam ani a nima sela tun thu hi zong a langin a sualani voi ni lai kan sa khuwa hi a soi sela chu wangin thitla kani ati a chuti chuan ngai thatu te chu an chuak ta a an hming te chu mit delate thalavate thungrulate taksa ma khonga yete ti thot thotate tlat samate in hlutate huatate dotheyate nunchiate eng huate ti lom lei theilavate anni asangin anin bia a thukhat voin ro rel tu ma chuan thiam lo chantir an tum tlata ahma saberin middela chuan he mi hi sa khonei lo mi ani ti dik takin ka hria ani ati a thalova chuan he tiang mi hrep hi helaya ta ti boral ro ati a thungrula chuan ani take a mel mu ngot po hi ka hol hlua e ati a taksa ma khonga ya chuan angain ka ngai thei chai lo mai ati a ti thot thota chuan o hlum tir ro ati a tlat sama chuan keipo ka ngai thei top lo mai ka om dan hi a soi sel fo om sia ati a in hluta chuan mi a alom mole ati a huata chuan ka thin ati ur hlua e ati a phil mangani do thei chuan ati a tin nun sia chuan o hlum chu atan a thalu tukani ati a thiturin kaltir thuai mai ro eng huwa chuan ati boka ti lom lei thei lova chuan khovel hi min pedon ma se ani nen hi chuan kanin thian thei chuang lawang chu wangin thiturin irua dang u ati a chuti chuan thiturin an ruat ta a chuta a om na ata chu hruai chua a local nalama hruaya arap thlak thei ang bera ti hlum turin an rel thuta a ti chuan an dan anga ti turin an hruai chuak ta a an han vonek phota an benga chemte in an zaya lungin an denga chumi zo a chuan kol hna min an chhuna a ruang chu thinga an phuar beta an hal ralta a chu tiang chuan rin oma chu an ti hlum ta ani mi pui ho hnunga chuan tolai lir sakor pahni nuin rin oma chu lo ngak rengin ka hmu a chu tolai lir chuan rin oma chu chhum zinga van lama an hruai chhota a
chu van ram kal kong nai berani Christian ero khachu langai tu ale turin tan ina chuan an khung ria nima sela thil zong song chunga thu nei tu chuan a thin urna te atire a Christian chu achuak le ta a kalpa chuan a thian pa rin oma chu a phua a zai zela orin om ilal itran pe hle mi rin tlem le loilo hote an lom na zong zong nen lungai topa an room hunin malsom kim ineyang orin lomin zairo i taksa boral ma se i tharau a bolove ti in kamu manga chuan Christiana chu ama chawin a chuak lawa rin omanen an thian duna dor puya anom dan thale an tuar zia te chu mi pakhatin alo hmu a chuti chuan u naw le thian thataka om tumin chumi chuan aron zui ve a mi pakhat chu thudika wangin a thia awap chu midanga aron indin chuak le ta ani chumi Christiana ron zui tu chu beiseya ani a beiseya chuan Christiana hnena chuan dor puyami mi then khat poin min lo ron zui ve le in ka ring atia dor puyata an su nu lok chuan mi pakhat an hmalamakal an va phaka a hnena chuan kapu khoilam ramami nge ini hemi konga hian engchen nge ikaldon an tia an zota ani chuan kam thalo khua alo chuak ani le van ram zong mi ani ti ashila a mingero chu ashil lo Christiana chuan kam thalo khua atangin mo i local chuta chuan mi thate an omem atia om ve boke mani hmasiala chuan atia Christiana chuan kapu engtin nge ka kawang che atia mani hmasiala chuan ilaka mi khual kania nangpo ka laka mi khual bokinia chuti chuan hemi konga kalturi ni chuan in pol du nila kalom emang ini lo po in kalung ni renge atia Christiana chuan kam thalo khuwa chu mi in achan chin an soi ka ria khoro pui tak ani thin ka ria atia mani hmasiala chuan khoro pui tak ni leichin ho satak po chuta chuan ka nesin atia tunge ni chuta ilaichin chu Christiana chuan atia mani hmasiala chuan a khomi hring zong song ani deuh thomai ka mai zual deuh chu lam le tate a khuwa in minga put phana kam thalawate le midang te anni tin lal engki mate po anni boka kan venga pathian thusil tu tlon tona so kanu nu tra tak tak ani bok kapu chu tui choi mi mai ani na in ama ti ang bok ti chuan mi hausa le mi thatak kalo changta ani atia Christiana chuan nupui inei to em atia ani chuan nei to ka nupui chu mi thatak ani nge sin mei che thatak lal mu chu ki fanwo ani mi za om tak chunga lo cheng thang ani lal le mi re theite pol dan po thiam takani kan sa kho dan ni ro chu mi ti khera kherte dan nen chuan adang deuh hlagani chu po chu thil te tak te mun ni chawin a sangani thil har sa tak chu tuar ram kan tum ngai lova kan sa kho chu alo ro puya alo nom vele kan tai ma sau maya mi in an fak phei chuan tual laya va puita kan nuam thinani atia chuti chuan Christiana chuan a thian be se lam chu a han hnai dewa
mi hi ma ni masiala kam thalo khuwa mi kha ani ka ring dewe alo ni mai zongin thian thalo tak nei kan lo ni mayang ati beise ya chuan zot ta che a ming soi a zakin ka ring love ati chuti chuan Christian a chuan awa pan le kapu mi zong zong aya thil hre omin I tonga karin hi adik emo I ming hi ma ni masiala kam thalo khuwa ami inimo ati ma ni masiala chuan chu zong ka hminga nelo ka hming chia ani mi pol mi ten mi kau na chawani mi thadang te poin an hming chia an pu ang bokin kei poin ka pu ve reng mai ati Christian a chuan mi in chu tianga an kau na tur che in thil engma itingai lo mo ati man hi masiala chuan tingai te su mi tam takin an tiang apiang chu engpo ni sela kati vezel mai thina chumi awang chuan ani berang chu kati mai chu tianga katana sot na ka mu don phot chuan enga nge misual te chuan min dem theyang katan chuan mal somna ani mayang chu kati mai ani ati Christian a chuan chumi a chanchin ka hriat chu ninge che in ka ringa sin le hemi ming hi pu om reng po ni che in ka ringa ni ati chu tianga irin tlat chuan le iring mai po niang chu eng ka tiang nge eng po ni sela in thian le in hena kal ve zela mi du chuan thiana tan thatak ka ni hi in hremayang chu ati Christian a chuan kan hena ikal ve zongin hreom tam tak ituar tur ani anga chu ipai ngutin ka ring love isa khodan po anom le a hreom hun po in zom fan tur ani mi in an fak laya I zom angin hreom lai po in I zom bok tur ani ati ma ni masiala chuan karin dan thuwa hian nangnin thu in nei tur ani love kema thu in mi om tir maila I hnena chuan mi kal tir mai ro ati Christian a chuan ka soi anga I om don lo chuan pen khat pon kan hnena ikal thei to lawang ati engma poina a om lawa a sot ve bok si zongin ka ti dan pa ngai hi ka ban chuang top lawang in hnena kal thei lo maila mi ron phak ma ang bokin mi in min ron phak le ma chu keima point ka kal le mayang chung chuan lom takin mi ron pol le mayang ati chuti chuan kamu manga chuan Christian le beise ya chuan ma ni masiala chu an kal sana a ma chuan an kal zela a pakhat jok chu a han le hoya ma ni masiala chu mi pathumin an ron zui hian a hmu a hne nan lo thlen chuan chi bai alo buka an ni po chuan an han buk ve chung mi te chu khovel pomate sum ngai na ate engkema komate an ni chung mi te chu ma ni masiala tinen an naupan lain ot khuwa lep na venga lekha an zirza awangin anin hriani an zirtir tu chu thlem hmanga ani uan dante mi bum dante infak dante dot soi dante sa khodana mi ti der dante a zirtir thinani chuti chuan heng mi pali te hian chu tiang fin na lam kong chu an thiam em maya an za hian chu tiang zirtir tuwa chuan an tlak thewani chutia ka soi anga chibai anin buk so chuan sum ngai na chuan mani masial hnena chuan kan ma mi so tu tengeni ati Christian le beise kha an lang theya mani masial chuan ram hla taka mi an ni
van rama kaltum an ni so ati a enga tinge min lo nga lo le kanin pol ho tur chuta kal tur chu kan ni alom nangpo ini velom ni sum ngai na chuan ati a ma ni hmasiala chuan ni e ni ma sela kan ma ami te sozong anin tibi em maya an ma ni thu chau an du'a medang thu reng an du lo mi tha eng ang po ni se an thu anga an om lo chuan an du lo zel mai ani ati a eng kima koma chuan chu zong a thanem mi in ti tha te chan chin po kan siara chu tiang mi te chuan an ma ni chau lo chu tu ma tha an tingai lo fo reng ani ani le enge ni inin san na chu ati a ma ni hmasiala chuan eng lai po in kal zel tur ani an ti tlata chu ke zong karem ti zong ani velo anom hun nga ka du zo kani thil eng kim pathian tan an ti zela ke zong in chan himnan ka ti ani mi ten na sa takin do ma sela an ma ni thuang chau zelin an ti a ke ro chu ka sa khodan hi ka him na tur le a hunin azir ang zelin ani zoka an ni zong an sa khua chu a hre om lai po in an tran tlata ke zong anom hun le mi ten an du'a an fak hun savin ka tran du ani ati a ole khati zong kha Christian vanram kong zo thu then som le pathum na kan ngai thak theite chu ani e in safai in zan hun man nuam vek ule